Le tuk chhuak nuam vek ule. Hei vawiin ni Pathian ni kan lo thleng leh ta reng mai a, a lawmawm hle mai. Lalpa hi kan tan a tha thin a, vawiin thleng maia khawngaihna kan chang hi i lawm ang u. Tukin nun kawng hruaitu atan Tirhkohte thil tih bung thum chang ruk thu hi kan zir ho leh dawn a ni. Kan chhiar leh hmasa ang e. Nimahsela Peteran, Tangka leh rangka chak engmah ka nei lo. Nimahsela ka neih chhun ka pe ang che. Nazareth Isua Krista hmingin ke in kal tawh rawh, a ti a. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. Hei kum khat zet hnuah a video in hmel langin ka han ti ve leh a, ngaithlatu kan pung zel a, e hei mi sangkhat leh zathum chuang e kan lo awm ve ta reng mai a, a lawmawm hle in ka hria a, he devotional message a hi e a mamawh piangte tana buatsaih a ni a. Keimah tan tak pawh hian a hlu a, a tangkai a, min ti tangtu a ni. Chawl lo a rawng min bawl tirtu pakhat a ni a, a lawmawm hlein ka hria a ni. Le, tichuanin vawiinah hianin ka neih chhun Isua tih thupui kan zir ho atan ka han thlang a ni. Petera leh Johana te hianin an tih chhan fo tawh angin Biakinah, Pathian chibai buk turin an kal a, biakin an pan laiin tlai dar thum bawr vel a ni awm e. Biakin pawn teah hianin kut dawh pakhat a lo awm a, chutah chuan kut a lo dawh thin a, nitin an rawn zawn a, an rawn hruai a, tah chuan biakin a rawn kal apiang te hnenah kut a lo dawh thin a ni. Tichuanin Petera leh Johana te chuan biakin an rawn pan lai chuanin beisei nei takin he kut dawh hianin an lam hawiin an lam a lo thlir a. Petera chuanin a beisei kha a hre ngei ni tur a ni. Min han en teh a han ti a. Tichuan ani chuan an tanpui dawnah ngaiin An lam a han thlir chho va, Petera erawh chuan heti hian a ti ta daih mai a ni, Tangka leh rangka chak engmah thil hlu neih kan nei lo. Nimahsela ka neih chhun ka pe ang che. Chu ka neih chhun chu Isua Krista hi a nia. Nazareth Isua Krista ka neih chhun hmingin keiin lo kal tawh rawh le a han ti a. A han kai tho va, pian tir atanga ke bai chu a ke kal ngai reng reng lo ke bai chu. Tichuan kein a kal ta ringawt mai nih chu a van ropui em ti rawh u. Pathian thil tih theihna hi a chiang thin a ni. Kan tunlai khawvel hun harsa takah hianin kan rawngbawlna tinungtu Isua Krista tel loa rawngbawlte hi a hlauhawm em em mai a, thil tam tak ti teuh mah ila. A pawimawh ber Isua kan neih loh chuan rawngbawlna te hian awmzia nei lo fo thin a. Thil dang zawng zawng nei lo mah ila kan neih chhun tur dik tak Isua kan neih chuan chu rawngbawlna chuan awmzia a nei thin tlat mai a ni. Chuvang chuan Saint Irenaeus a khan heti hian a sawi a, Mihring ropuina chu Pathian rawngbâwl hi a ni, a ti. Pathian rawng kan bawl a ngai. Lal Isua khanin, Tu pawhin ka rawnga bawl chuan mi zui rawh se tia Isua zui lova rawng bawl te pawh hi awm thei a ni. Chuvang chuan vawiinah hian he Pathian niah hian kan nun kawng hruaitu atana pawimawh ka tih chu. Kan neih tur dik tak Isua tel lovin rawng kan bawl ang tih te, kan neih tur dik tak Isua tel lovin kan hausa chiam chiam ang tih te hi a hlauhawm a ni. Pathian tel lo hausakna chu Rumna tur a tam thin. Chuvang chuan amah Isua nen hausakna thianghlimin hausa ila, amah Isua nen chhungkua cheng ho ila, amah Isua nen rawngbâwl ila, kan neih chhun Isua hi kan neih chhun dik tak lo ni zel rawh se tih hi vawiinah hian a pawimawh hle in ka hria a ni. Kan tunlai khawvelah hian. Ti sathilin min hipna em em, khawsak a sang a, mamawh a sang a. Khawvel thil te hian kan thlarau nun a hruai bo nasa em em mai a ni. Ka hlawkna tur a nih chuan, chumi chu ka neihna tur a nih phawt chuan tiin pawisak nei lek lo hian kan tlan nasa a ni. Billy Graham-a kha Pathian rawng a bawl lai khanin oil company pakhat khanin an hnena thawk turin an sawm a, dollar 2000 hlawh turin an sawm a, a duh lo, 2000 sanga hlawh turin an sawm a, a duh lo. A tawpah sing dollar 50 thlatin hlawh turin an sawm a, a duh lo. A duh loh a hnawl a kha hrawl asin. India pawisa nen han chhut ila tunlai ang hun atan phei chuan cheng 72 leh si 50 khan pun tir teh. India pawisa chuan nuaih 30 40 vel dawn a ni. Chutiang ang zat chu India pawisa ah hlawh turin an sawm a nih chu. Nimahsela Billy Graham-a chuan in business hi a te em mai a zim lutuk. Kei chu ka Lalpa business ah ka thawk a, ka Lalpa business chuan khawvel pumpui hi a cover vek a ni. A hlawh lam salary lam a ni lo, a service leh a hna lam hi ni zawk a ni tiin a chhang a. Tichuan Lalpa rawnga thih thlengin rinawm takin a bawl tluan ta a ni. Tichuan a thih dawnah khan engtin nge a thusawi hnuhnung ber ropui tak kan sawi kan sawi thin kha? Billy Graham-a hi America ramah chumi kawtthlerah chumi state-ah chuan a cheng a tiin mi in lehkha te min rawn thawn thin. Nimahsela khawvelah ka awm tawh dawn lo. Billy Graham-a awm tawh lo a thi tawh in lo ti ange. Ka thi dawn lo, ka nung deuh deuh dawn, ka address ka sawn dawn mai a ni. Billy Graham-a America ram a Illinois an tih thin kha Billy Graham-a van ram tiin ka address ka sawn mai dawn a ni a ti. Vawiinah hian thil tak tak chu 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 a lo ni zawk a ni. Chuvang chuan a tak Isua tel lovin a ruakin kan nung anga, a ruakin rawng kan bawl anga tih te hi Kan hlauh a pawimawh a ni. Lal Isua nen chuan engkim a mawi a, engkim a tha a, engkim a hlawk a, engkim a ropui thin. Vawiinah hian Lalpa ka neih chhun i ni a, leiah leh vanah pawh nang lo chu ka duh tumah an awm lo va ni, tia Sam ziaktuna sawi ang khan Lal Isua hi kan neih chhun lo ni zel sela. Tichuan. Ni tin amah ṭihna leh a tana nung turin inhlan tharna nen kan ni bul te hi ṭan thar zel ila. Lalpa vawiinah hian i tel lo chuan ka nung ngam lo ve, ka nun nangin min hruai ang che tiin Lal Isua kan nun hi ni tin a tharin i hlan thar zel ila i inchhung lut zel ang u. Lalpan a thu kan zatan malsawm rawh se. Amen. I ṭawngṭai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, i chhiahhlawh i tirhkoh Petera te khan ka neihchhun Isua an ti chat chat thin a. Nangmah lo chu engkim kha an kalsan thin a, an neihchhun tak tak i ni thin. Khawvelah hian Lalpa thil tam tak i malsawmna kan changa kan nei chung pawh hian duhtawk sei lovin duhamna in kan thlarau nun a hruai bo thin a. He ram zim te ah pawh hian Lalpa kan ram hruaitu te, kan rama sorkar hnathawk lian ho te, a sumdawng te pawh kan ni. A ei chawp dap thleng mai hian kan hlawkna tur a nih chuan, kan hmuhna tur a nih chuan tiin engmah kan thlarau tana pawi ngaihtuah lo hian tisa na in min hruai bo thin a ni. Vawiinah hian. Lalpa, khawvel pawh hi a pumin nei mah ila, i tel lo chuan kan nun hian rum ni tawp tak tak ni a nei ngai lo. Chuvang chuan engmah neih tisa nei lo mah ila nangmah kan neih chuan kan nun hian lungawina te lawmna te nangmah a chang a. Harsatna leh thihna hlim ruamah pawh Lalpa i hming fakin A zai thei thin a ni. Chuvang chuan thil tak tak chu nangmah hi lo ni avangin he thuchah ngaithlatu leh a sawitu te hi vawiinah hian thlarau hmun khatin min pawl a, kan neih chhun Isu kan nunah hian mawi taka intarlan theihna turin nangmah lo thil dang kan thlarau nun hruai bo thei zawng zawng te paih ngam a, kalsan ngam turin vawiinah hian a tharin kan nun hi min khawih nawn leh tha vang che. Lal Isua Krista hmingin i hnenah kan dil e. Amen. E, kan lawm e. Kan thuchah ngaithlatute vawiin ni leh nuam vek ule. Lalpan awmpuiin pawl zel cheu rawh se.